na pumadom chu maktak me ning tin maum tolo alung phu khoi le chu ri ring ta zok tat me school tran ni nia kangu po si ta lo thumek chuti line so in poron lut vein kangu bula thlen chu a thut ve thele theilo chu han zota a thut thei thu chu hril ngalin so in po lom takina thut angala min hong takani wangin kangu chu bengal bor bor bok school bana chon kangu chon so in dor kota lo ding hi muwa ma se belovina kalpela so in lo mu chan mureng sia kalpel chu lo hre thiam lo hle a koletin doran thil zo chu pahnih lein pakhatan free thei thu chu hrila thingkung hnuai an thil lei chun lo eya a thiante zong zong in dait veka wangin so in chon kangu chu thil ei pui thiana thadona hriata wangin a soma kangu pon lo rem tia kangu hian lema zia reng thina wangin so in chu thil ro thin chu enge ni han zota a thil zia mu chan so in chon thiama ti hle designer ni du ti hriat chuan a support hle bok aral tak ri ria chuan kangu ngai to na kan lo om reng ti langa so in chuan kangu engtinge ka ti khan bi ti khum ngam a han tia kangu chuan hnai ti sepa so in chuan soi chu lo hrelo kangu chuan ke nei mama ti le pi chho chu tuma ma se so in chon lo rem ti lo kan la soi zo lo o tia atum le chu dang le anin rem to thu chu hril ta ringota so in chon ni chon trek mit budget chung chang khalo en tong tro i sign theingem atingala kangu cha min zui to sung che tia 알았어. akal chu thila hril thei ngil trep athil mu kha ari nang ni lo thu hrilin akuta tin atwang ni thu chu hril boka kangu chu tlan ho tang hala alung phu ron rang thut ka makati hle a ain check up lo na rei to wangin lung thalo nei ni chu ring dawa angai to let le chu aron phu le ngal a psychiatrist chu va mu le a psychiatrist chon pum thalo ba ga nan na dang nei thu lo hrila hlauna le hri ring na mei ba ga thil thar om a han ti chon kangu chon huat na indu tok na musik na alo ti zo zo a psychiatrist chon pangai na chuti line vice principal le ho te chon lo boi hle a ana ina man chu pe kala ni lo thun lo hrila kangu call turan ti la chon a number 2 man lo la nei lo zui chuti line mi kyang chon khoi phu lo tia so in chon chulama nei lo thu hrilin anin biak that viau thuina changa chuti line vice principal chona card chu peta topa avaya pelowin tharuk installment a pek tu thu hril nu pon ala nei dai chuang lo psychiatrist chon a mai mu hen exam thinem a chan chu anxiety hi antina thaberani a han ti chuan ni lo alo ti wata psychiatrist chon phatna chi ni lo thu hril ma se kangu chon lung thalo chu mo pu zela psychiatrist chon ngai dan chu ring bur lo turin 아니요. a thin lung hong turin 아니요. ani hi ngai tuanga em 절대 아니야. ka sei tum jok chu i ngai to na ron 아니요. tuna khan 아니요. atu khleng pon pom du tak tlat lewa chon psychiatrist chon stress a vai ni lung kha chao niang ati taringota kangu chon ni ton take adikang ati chon psychiatrist chon doctor ne na vain check up turin atia anin thaliam ve theita ma se doctor chon lung chu that vek thu lo hrila kangu chon ni thei don mi heta hen diglo omalom ala ti zela chunzomin an soida chung ka pu pu hilung nat na vai na thian tia in tha chon thil te ni thei mengem ati le doctor chon poi khop mai ithi san po tha ishi sele atia kangu chu lom lo hle tero te talpon kalunga hen that lo na mi lo mo ati le chon doctor choi ithi san chu tero te na sang ati ta ka chon
Kang chân chu nghe chu ni chu a chi bai ta hiala a chau kala malo langa a in tur chu lo thara zo der to thi sen ti niam nang green juice suit hat ber thu sain alo in fui na sa he ti chuan nala ma chuan kal ve le mei boka ma se soi na mu chuan lung chu ron phut le dup tu ba wangin mangang chu tan ta chiama soi hen track field chungchang ka chief director in approve to le to lo chu lo zo chiang le a man zana wang khan vice chu lo la dam lo proof ala ni lo ba ka alo kal lo thu thila soi chuan alo kal kap mureng sia ti lai chuan vice chuan lo beng khon to lem lo she chen tumin kang office ava kal chu alo om lo reng bok chu ti lai kang wo chu ru ma lo mu der dera chief director ani chu ma chuanin she om tora school kal khara tu na chana hriat lo thu sain ka du du dain kom thei lo tia soin chu be dong le a lungai taka om lai chuan e pule lo langa ti charli lo ni a ti tura ti zo chuan a kal liam le tang hala mi keng hen uluk zekin poi ma lo chiara ma sen lo mu thu vek ti mu chuan a sat le green board chu ham ta chiama class zo chuan mi keng chuan so jun le zo hi chung chang chu lo se class an kul chau thei big em awangin in laman kho sak dan chu hre chak dewa so in chuan engapon haro se hrisel se ka ti ber a han ti chuan kumnga no pang min ni mi keng chuan lo tia chun zamin lekhan zir that lo chuan among to pa no marin thu chu hril boka so in mel mu chuan kang u lo kal lo wang ni chu ring hala so in cha tu ka lo kalarin to thu chu hril be zeta mi keng la chuan rem chu lo ring lo le so in chuan thiana min som nuwa atu ka sign tu thu soi lom tia vice principal ya shan kum ma chuan office am phei ta wata midterm exam mai kar thum chiom to vice principal chuan thata ka in pu cha turin lo hril hloma a soi zo chuan soin chuan vice ne na chuan chief director chu nak tuk lama lo colorin le rin lo han zo ta vice principal chuan a thu thu lo lo ti ronga ta teacher li chuan leina ti hriat ta khen lo thlir renga mi keng in lo mu chuan ei tura pek zian chan chu han zo ta teacher li hen do ta soi thei lo wangin cho cha man thu hrilin kal ta de ya mi keng chuan doi mo ka tia en experiment ta nge mo man le na ti nuwa nuwa teacher li kol pa chu kang u chuan pick up thei lo wa atu ka kang u lo kal lo le chuan soi na pek le tur chuin ro man lo ka kang u chu u nau nu nen lo in bia ama nge na ram pek ta ka chuan thil poi mo ni rin thu kang u chuan han soya school at ho thu chu kang hi beng lo thleng ve to hi nia kang u chuan company a lut lo chu ha dam hoi rin thu hril chuan kang hi chuan poina tin lo tuin lo changa a hlau viau chuan pasal nei mei to turin kang u chuan tia CEO ni thei to dona wangin tu po nei mei tur chuan tia kang hi chuan business a hriat lo thu hrilin business a chuan nupui pasal nei thil lok lo berani a han tia thu dang line I thom no chu nal hle mei ti ta mei alo hriat dana en thla ni chu ring hala kang hi chuan en thla ti top chu moi lo thu hrilin ngai ven tin soi zo kang lo tia fashion company din du chuan hril mei tur atin a boi pui sak thei thu chu hril boka ma se kang u chuan mania in tun din a du wangin tran pui na ma mo lo thu hril ngala kang hi chuan thil dang a chung ko suma man tho wangin a company ni wanga tran pui du lo khera chu hre thiam zan lo a ngai tual he bok a hlotin chuan ma ngei pona product a hak sak tur thu hril nu chuan sinwa ni na in zom lo tur le tu ma hril lo bok tur en be fel thei ta kang hi na hlotlin ma lo hriat thot thot awang chuan kang u chu down le chu ti lai na phone lo ri le hian so lo nia meeting an nei tur kha kang u chu hril non hi lo nia an in biak zo chuan kang u ta na thok thei chu lom hle ma se bol lo mu cha smiling face chu ral ta hala ti fai pain company ti drop thei lu tuk chu pun nuwa nuwa mi keng chuan hian soi zanna hriat du thu soi chu lo hril meka kang u po sinwa chung ko ni chuan hian so pun business thataka nei chu ringa soin chuan hretala pasalai nei don mi lo tia mi keng chuan mani kan hriat chen thei chuan
an thian tang te thleng kan hre zui thenga ka chat pol chu ka hmu meang lo tia soya ni na hriat chuan i ro puye lo tia mi keng ro man na kal mek chu wan suk bulan thleng ta dol mai ama saberen mi keng chuan hian so thalak chu han muwa wan suk chuan lo ngai ven do mai baka a customer te chungchanga soi du ngai lo wangin soin chu signal wata ma se soin pon ti na shabig lo an nuwa mi keng in novel soin in mulea beidon tha ka ti le a thok lo tia mi keng chuan ama le partner hen ke le soin himin ti boi thin a ti le hei zet chu thok thale mi keng chuan chun zamin gay ni lo ang deuh na noma soin ngap phei chu ti boi na sabik a ti le ta ka chuan wan suk chuan soin chu va en hala eng po chu ni se abara kala piang te chanchin a hriat bik lo thu chu soin hria po ni se an mi mal chanchin a soi chuang ngai lo thu hrin nu chuan kal tangala soin pon a tha tangal a hoi phei chu mi keng chu wan suk khuma chuan lo mu der mai i hura mi thoro chu ti line wan suk chuan thil hre chuak zoka aum mei lai pe ta ni tum kha lo langa so jun li fa lu chu kangu polom veren anin endeu shak nu chuan so jun chuan lift chu chua sana kangu cha student helai muna mu chu makati thu sain soyen te po min ti hre chuak lom le ti chuan so jun te group an lo lang le a chen pa chuan thlato pan test nei tur tan ain buat sai to le to lo han zo chuan so jun chuan hun langa thuin lo changa a chen pa chuan CEO me in endik to don wangin ngai ho veo lo turin atia CEO soi chua ta ka chuan an CEO ni om tak li fa mu thu chen pa chu hrila an CEO an la mu lo wangin ani po chuan lo peng khon le an soi dan chuan mail chal tu an ti lo tia so chu chuan teu lo mai mail chal tu model mo ka ti zok ti lai chuan lai taron enga an zir tiu tu por an thleng che te san nei thei hun tur chu mi tram exam an nei zo mun ani thur an sei tamai CEO thu chuak ani thu sei boka an grade an ti san lo chuan te san tel ve thei lo tur thu hrin chu an lo na samai an file check chu hiang one grade chu tha lein som ni na lo nia confit takin som nine lang kai tur thu sei boka an ti char chuan lang kai zo lo chuan en kim to vek tur thu hril ve bok ma se lo in ring tok le so jun hun a thleng ta soi pe lo nang chu it lang kai na turing a boka engza ta nge niang a han ti chuan zana ni mai meeting lama hian so chon thil lo sei meka artist te fakna kal then ni an thil ei le ha khen sum lak lu theina tur hril thin a big taken an fence te han ngai lu thina chu dress $2 zaman po ni ro se an mi ngai san zong in hak chuan nei theinan part time job hiala thok tu meang in hriat angin kan product atanga sum lak lu hi turu hle a hetianga thin kan siam ngat phei chuan chuwang chuan rem changa line fence te le mi pa ngai poinan hak thei tur siam angu atia chun zamin model kan nei a sum le pe chuak tur kan nei boka ma se nge kan na nei lo designer ani atia screen lama lo langa